kan ni lo ngot mai ziak tu sang te Ronald Johanna bung thum chang song pasria chuan ti hian kan mu a khovel thiam lo chantir turin pathian in afa khovela atir lo khovel ama awanga andam theina turin atir ani zoke ti in pathian thu oi lova thiam lo changto rem narap thak tak chatuana om tur mabak mai to kha pathian chuan min hmangai ema wang chuan sual boy ni to te ngai dam na chu afapa a min ron siam sak taringot mai ani kha leidana chuan mi sual te chu rem le thiam lo chantir an ni thin mana omin thi tur te dam chung tang tur te in kan ti thin ani hi pathian ero chuan athu oi lova kan sual man mu tur thi na chu afapa I suwa chu aron phur tir ta zoka ani chuan kan nat na te lungai na thlenga ron phur vekin kan thi ai chu crossa aron thi ta zok ani kha chumi azara chuan keini mi hring te tho nei lo pathian po ngai sak lo te hi Krista a chuan sual nei to lo kan lo ni to ani pathian in Krista I suwa kan fel na thiang hlim na le thiam chan na ni tura min ron pek chu ringa chatuan nun na kan chan ve adu ani lali sualo kal chan kha a luani min salbet lat to tu diabola na tho te ti boral tura lo kal ni in crossa aron chingral ta veka akinta ti in aron thok zo to ani kha Krista I suwa kan lo rin na chuan sual nei to lo kan ni in a thole nun chu kan nun alo ni to bokani mi zong zong thi aya ron thi kan lalpa Isu Krista thi na chu kan thi na lo ni to in a thole nun chu kan nun alo ni to boka ama a chuan kan lo thiang lim to ani pathian fa a te wa kan lo ni to in chatuana nun na nei tu kan lo ni vek to ma se he thu tak thu kan chan dam na chan chin tha hi rin na akan om lo ero chuan tharau thiang hlim nei lo thiam lo chang kan lo ni ang rin na a om lo chuan tharau thiang hlim an nei lo awangin an rin lo na awang chuan thiam lo an lo chang jok don ani thiang hlim lo le mi bol hlo te hian pathian ma a thiam chan theina pakhat chau kan nei afapa Krista Isu min peka chau ani ring tu te a chuan helia kan thlamuan na turin a tharau chumin pe a lawa la om fo te hi chuan ma ni in enfia atul hle ang pathian in hlau na tharau min pelova thil ti theina le mangai na le ril ru fel tak ne na tharau min pezok si a Timothea thon ni bung khat chang saria ati ni kha hemia tang hian thamuan tu tharau chu kan kolem ti hi a riat mai thin ma ni thiam lowin chantir lam ani lo apoi mo ber chu rinna oma pathian thiam chantira om hi ni kan thiam lo zo vek to zok ani kha Krista Isu thiam channa kan lo nei le ta chau ani si a kan sualte anga thungrul kan ni lo hi chu kan ni lo ngot asin keini la chuan min chandam tu ta na nun hi kan du ngai mi si lo pathian khongai na hnol tu chuan thiam lo ala chang don si a Krista a felna kan han nei ringot tamai hi chu kan ni lo thlot ani hi heti chung po a sual kan la thlang lui tlat ani chuan lalparil ru hi kan tinangotang kan boral hlen phal lovin ama fapa ngei po zu lovin mi zong zong ai aron pe ani si a ama chu kan phat ani chuan ani point min phat san ve ang chuti huna chuan in chirin omzia anei to lovanga diabolale a hote kalna tura buat sai meile ka ta kang dila chuan pai ve in kan om to ang khongaya kan sualte tlana anun na hial hlan tu lalpa Isu Krista tan hian kan nun I hlan ve ang u ama chau chu kan nun na ani si a Johanna bung thum chang song pali atanga song paruka chuan ti hian kan mu a tin mosian thalera rule a khai kanang khan
mi ring fapa hi khai kanin a ombok turani tu po ama ringa piangin ama awanga chatuana nunna anne na turin pathian in khowela mangai ema chuti chuana fapamal nei chhun ape a ama chu tu po aringa piang an boral lova chatuana nunna an nei zok nan ti in lalpan mal som chewro se